Mau nei tu Krista Mesia mingin chibai vek ule lalpa ko le than Krista mau thiang lim Krista taksa te u taksa le tharawa in mamo zong te chu kan pa pathian leile wanalal ber chuan lo pe vek che uro se amen kan hun man me khizan hun ani miau awangin har sat na le boina kong peng sang te chu kan tok me ka thi na hlim kor ruam po kan zo me ka zelani lalpa chau lo chuan chung kan har sat na kan ma a om te chu min ma chon sak thei an om lo ti kan re chiang le ani engpo ni se har sat na na satak tak te chu tok mek ma ila ako le athan amo thiang hlim te chu lalpan min chel tlatin min ompui renga alal ram thu tak chanchin tha po min hril mal reng mai ani aro puin kan vani hlo em lalpa hi kan tan ako le athan amo thiang hlim te tan hian awatha tak em min kowa min thlang tu atana min nei tu lalpa Israel te pathian kan pathian chu fakin omro se amen hallelujah ole tun truma lalpan thupui min thlan sak chu tun hun zan huna kan hria tura poimo em zan laya ngei mo nei tu chu alo kalta ti hi ani a nula thiang hlim fing le a te khin thu lali suan asoi kha ani chanchin tha mathaya ziak bung somni panga chang khata tanga chang som pathuma khan kan mu ani thui deuh ma se i han chiar te ang chumi hnuwa chuan van lalram chu nula thiang hlim som an khon war kenga mo nei tu muak tura chuak te nen chuan te khin ani to ang an zinga mi panga an a panga an fing a te chuan an khon war te an kenin atui an king tel si lawa a fing te ero chuan an khon war te an kenga an te chuan atui an king tel boka tin mo nei tu chu a local har awangin an za in an muthu a an lo mu hil ta a tin zanlai taka chuan ngai te u mo nei tu chu a lo kale a muak turin lo chuak ru khai ti in au thom a lo om ta a chu vele chuan nula thiang hlim ho chu an tho veka an khon war te chu an buat saya tin a te chuan a fing te hnena in khon war tui kha min pe ve ro u kan khon war te a thidone an ti a nima sela a fing te chuan keini le nangni tan a dai lawange azuar tu te hnena kal ula lei ve jok ro u ti in an changa tin leitura an kalbo hlan chuan mo nei tu chu alo thleng ta a ti chuan a pe te chu ama nen loi cho ein an lu ta tin kong chu an khar ta a chumi hnuwa chuan nula thiang hlim dang te po chu an lo thlenga kapu min hon sakro an ti a ani ero chuan ti tak mevin ka hril a cheu ka hrelo cheu ani ati a achanga chuti chuan ngai ven ro u ani le a hun chu in resi lawa ti hi ani lalpan athu kan chiar te hria thiam na min pe in malmin som sak theu ro se amen ole van lalram chu nula thiang hlim som an khon war te kenga mo nei tu muak tu ra chuak te nena te khin ani ang ti in lal i suan aron soya he te khin thu hi van lalram pathian lalram kingdom of god he leilunga nge tu na nge nuna pathian lalram lua tu tele van lalram chatuan lalram kingdom of heaven chatuana pathian hnena cheng hlen tur tele van lalram pathian lalram leilunga po lua lo tu tele taksathi hnuwa po pathian hnena cheng lo van lalram chang lo tu te chu fia ataka lalpan tharau mit le beng apek te chuan kan lo mu a
kan lo hria theina turin nula thiang hlim som te khin thu hi lal I suan aron soyani atoi zongin han soila pathian lalram changtu le changlo tu te fia taka lalpan tharau mit apek ten kan lo mu theina turin nula thiang hlim som te khin thu hi lal I suan asoyani ti hi ani ole nula thiang hlim te khin thuwa hian in an vek na point panga an neya in an lo na pakhat an neya ni ti kan hmu ani anin an vek na point panga te chu pakhat na nula thiang hlim vekan ni pahnih na mo nei tu an muak vek pathum na khonwar an keng vek bok palina an muthu vek pangana an thole vek bokani heng thil point panga a hian anin ang vekani lo chin chia atlatila ti chuan in an lo na point pakhat chia an neya chu chu khonwar tui neile neilawa ani anin an nem te reng nen thil pakhata anin ang talo tlat maya chu thil pakhat lek chuan pathian lalram van lalram chu achan tir thei talo si a apoi tak zetta ani ole nula thiang hlim te khin thu kan hmu ang hian pakhat na a tu ma thaibik om hau lovin zentel ti lan na eng hun chunga khan lali swa thisena lei tevek kan ni a nula thiang hlima vanin achiar tevek kan ni nula thiang hlim vek kan ni phot ani chu pahni na a chuan mo nei tu Krista Mesia muak tu tevek kan ni boka kan la in angzel lomani pathum na a chuan engkim siam tu min siam tu pathian chu a om nge yani ti hriat na khonwar po kan keng theu bokani kanin angzel palina an mutlu veka ati angkhan har sat na le boy na chum puiten min noi vel awang le lalpa kong kan lo mel hriat to le kan lo zo bel em konga chuan lalpa akal tak lo thut awang chuan angai na hrelovin kan mutlu ta vek bokani kan hre thiamem o lalpa kong kan lo zo bel em to thin kong chu enge ni ang kan ti chuan min mangai wanga lalpan min tor saka min ti dam na kong kha ani he kong hi chu kan zo thiamin kan lo zo bel hle to a kan zo hnum hlar to ani ma se tun hun zentel te jan hun lo thleng ta a hi chuan he kong hi lalpan a zo to lawani engkong nge lalpan aron zo tak chu kan ti chuan lalpa kong ronzo mek chu ama mangaya atana tor atul le tuara chan atul le chan zel tu athin lung tiloma tidam tu te chau kalna kong ami te a lalpan dam adu to zok na kong pathian lalram kong chu lalpan azo ta me kani min mangai tu lalpa chuan ama mangai le tu tur azong ta a min tidam tu lalpa chuan ama tidama tilom tu tur azong ve thung ta ani chu tharau mal som na le taksamal som na chau du tu te tan lalpa kalzel na kong chu mu thei ani talawa zentel te hun pui herliamin Israel thar nula thiang hlim te jinga afing te hun pui thar alo her chwa to awangin angai na hrelovin kan lo mutlu vekani kanin an vek na point panga na a chuan an tho veka ti kha ani a khoviala thil lo thleng mek in do thu thang te shipui lo leng te lir nging te tual tha na le sual na na sat zia te buai na le har sat na le pathian za lo na alo thlen na sat to zia te kan hre theba hun nu hnunga thil lo thleng tur kan pathian le khathu in asoite chu alo thleng ta ani ti hria in kan mutlung na atang chuan engkong zong bera emo chuan kan tho vek ani heng point panga a hian mo nei tu Krista Mesia kan lo mo na a hian kanin ang vek ani
ti chuan chanchin tha mathaya ziak bung somni panga thu kan chiar chang ruka tanga chang ria ta khan tin zan lai taka chuan ngai te u mo nei tu chu alo kalta a muak turin lo chuak ru khai ti in au thom alo omta a chu ve le chuan nula thiang hlim ho chu an tho veka an khon war te chu an buat saya tin a te chuan a fing te hne in khon war tui kha min pe ve ro u kan khon war te athido ne an ti a ti kan mu ani heta fia atak maya kan mu chu van lalram pathian lalram changtu ni tura lalpa kan lo mu ana hian kan zawai mai hian point panga a kanin ang veka chuti mek lai chuan tun hun zentel te zan hun khirle hun thim tak zan lai taka hian ngai te u mo nei tu Krista Mesia chu alo kalta ama ne na in nei na tak neya pum khata oma in nei na loi cho min kil pui to turin min len dun pui to turin mo nei tu Krista chu alo kalta a muak turin lo chuak ru khai ti in zan lai au o chu alo thlengta ani ti chuan nula thiang hlim te khin thu a kan mu angin kan thauta sanga kan khon war chu kan buat sai hloma ma se nula thiang hlim te khin thu a kan mu angin a te chuan khon war nei ve ma se chumi omzia chu pathian hre ma se khon war tui tharau thiang hlim Krista nun na chu an nei tel ve hau lawa chu wangin point panga a in ang vek ma ila point pakhat khon war tui tharau thiang hlim Krista nun nei le nei lawa kanin then ta mak mayani Krista tello Christian na tharau thiang hlim tello sa khuana ti te hi a om nge yani ti chu adik zia alang chiang takal mai ole tun hun zentel te zan huna hian mo nei tu Krista Mesia kan pasal dik tak chu alo kalta zanlaya nge hian mo nei tu chu alo kalta engti turin nge alo kal kan ti chuan amo thiang hlim a ko le a than ama mangai tu te nen in nei na nge tak neya pum khata oma in nei na loi cho eina pindana lu pui tur le in nei na loi cho ei pui turin mole ti hi a chan na chu ani kanta na tuar turin lali suwa Krista Mesia chu alo kal to lo ata na tuar tu te hne na alo kal to zo kani kan dam na ani to lo lalpa dam na ani to zok hallelujah ava han ro pui tak em nula thiang hlim te zinga a fing te khon war tui tharau thiang hlim shroi na zela kal thin an tor na le chan na tur po ni se Krista du dan ani awanga kal zel mai thin tu te ma ni nun nen lama in kal san tak zeta Krista mangai tu te chu mo nei tu Krista Mesia chuan tun hun zan huna nge hian ama nena in nei na loi cho pin dana chuan min lu puita loi cho chu min ei puita Christian loi cho chu min kil puita hallelujah amen hallelujah avaro pui em lali so Krista Mesia kan pasal dik tak kan lalpa chu fakin omro se amen loi cho chu mi zong ei thei anilo mo nei tu le mo ei tur ani hallelujah avaro pui em chang soma ti chuan ape te chu ama nen loi cho ein an lu ta tin kong chu an khar ta ati ani tun hun zan huna nge hian mo nei tu Krista chu ama mangai tu te hne na alo kalta nula thiang hlim te zinga afing Israel thar amo thiang hlim ama mangai tu athan te chu loi cho eina pindana min lu puita zan thim hnuaya po kan tharau mit avar ta ani hallelujah kan khomu afia em ta
avaro pui em setan ral lian lo sang ma se kan kal zele lalpa thante fia namai pui sakara po mi pali ka mu khovel lalin ati hallelujah lalpa kan tranche kan tan ituar na zong kan sherenge itan tuar ve turin o kan lo kale hallelujah amen lalpa kan tranche ti in loi cho ei na pindan atang chuan kan mangai lalpa tranin kan au chuak ta ani amen hallelujah chu mai po chu alani lo he zan hun lalpa thu hriat chak na tram atlak na huna hian Krista ne na kan in nei na le in pung khat na loi cho kan ei miau awangin tram kan tok ve lawa puar le tlai takin kan omso kani avaro pui em korin thon khan bung ni chang kwa le chang soma kan mu angin mi ta mu ngai lo benga hriat ngai lo mi hring thin lunga lut ngai lo pathianin amma mangai tu te tan chawa abuat sai nge mai chu kan changta ani hallelujah avaro pui tak em akole athan nula thiang hlim fing Israel thar keini hne na ero chuan lalpa pathian chuan alalram thu tak te chu phal takin min hriat thiam tira min hril mol ta ani hallelujah lalpa Israel te pathian kan pathian ro pui chu fakle choi moin lo omro se amen tharau chuan engkim athui chuak thin pathian thuril chenin ati avaro pui em tun hun zan huna nge hian mo nei tu chu alo kalta nula thiang hlim mo nei tu muak tu ni ve si khonwar po kengve thlap bok si ma se khonwar tui tharau thiang hlim nei lo tharau thiang hlim hruai na zela kal thei hau lo nula thiang hlim a te chu tun hun zan hun to a hian khonwar tui leina tur zongin mun tin ram tina an tlan kual vel me kani an man mo to si an khonwar tui va mu chun la chu zentel tui lianin alo pol zel si a al thei der bok si lo an boy phili na sa to hle ani chuti lain khonwar tui mu to ni a in sia kapu min hon sakro ti a nei in ti taka loi cho ei na kong khar to chu ngam pataka ron kik tu te la chu mo nei tu lalpa Krista chuan ti tak mevin ka hril a cheu ka hrelo cheu ani ti in alo chang bok si he zan huna hian an va buai na satak em chu tiang ang mi chu tun huna hian an va han tam tak em khonwar tui leina tur zongin an phu suau mai zong ani hi chu ti mek lain keini lalpa ko le than Israel thar Krista mo thiang hlimte ero mo nei tu Krista hovin in nei na loi cho ein thamuang tak le puar takin Krista a kan lo om veng to mai si a kan ni hlo zia hi avaril em soi thiam chi po ani lo van lalram pathian lalram kingdom of God chu kan chan kan ta ani a lalram nei tu te chu kan ni pathian lalram kingdom of God chang tu le nei tu te kan ni awangin van lalram chatuan lalram kingdom of heaven po chu kan ta ni in achang tu nei tu te chu kan ni ngal tamai ani awahan ro pui em min thanga min nei tu lalpa Israel te pathian kan pathian nung chu fakle choi moin lo om zel ro se amen zanlaya nge hian mo nei tu chu alo kalta lalpan athu akole athan ami te tan malsom ro se amen